chi bai ule artui pumli hi karon siam do na khol la in kalo at photang anal du bera hete phel hi artui chung mu hi alai taka om tur hian chum kan tumang chumi tur chuanin tuisawa artui kan thlaka kan hol che ve renganga minute thumli vela hi chuan avar kha lo mina ka artui chum te po hi alaya hei ti hian amu oma azong zong hi afu lawa maro chu afu deuh tlang pui ani hemi athuk lo deuh hlek hi kati khwar bel dona ake ve du lu tu ka film khor hi angai ania anem box ya artui min to te hi chu achan chu hemi a hianin masala kan ti ber meang chu kan thun dona khawang khan hi a khwar ve deuh hlek hi angaya kan ti khwar deuh lo chuan a leng tlem don bik lu tuka ti te hian hi te hi chu ngai mi alawa chunga thila thun thei to a ten kan lo da shi anga a chunga thun tur kalo siam nga lang tablespoon khat tel purun var le marcha pui tel salu to ka kan thak hi chuan a hmuina te hi a chuak ne thin lawa a ut thwai thina kan re ngai lawa rei lo te ti hian kan chok ve a purun sen chan sin tel sa kan thak pop hi chuanin min vak si lo hian a ut zung zunga a hmuina te hi a chuak tha tok thin lawa chawang chuan purun kan vel hi man hmo mia lo tur ania kan purun kan po lo min to a carrot sin te te in ka chana gesi a medium lo khan ka da a alu hei po hi sin te te in hei ka chana carrot nen hian a min rol mai dona chi le thing marcha bin te ziklum te khadu chuan atel theya sa te po atel thei ani alu hi alamin chia lawa tui tlem kalea rồi muangin kan kang ve cher chera alu po alo min to artui chung mu a al dan te a thak dan te kha kan te manga kan du dan ang khan kan siam don ani dhania nei a hul tha veka kalau da dayang alo dai vek to a hemi hapong lai te hi hianin a hun ve theya siam hi ol sam reuh sia thingpui me tan te hian atui reuh lu tuka chu me tan te po atui masala hi chu kan du zat kan thun mei don ania kan thun hnem lu tuk kha chuan
ake ve thina artui hi sauce katela kan du lo kha chon atel lo thei thawania tomato sauce aya khan chili sauce te po du chuanin atel theya tui kan ti angkha kan tel thei ve kani kan du angkha thain ti zong te ni chuanin lo siam ve don ania ka channel min lo thlir saka wangin kalome